I am back. Awle. Episode 5 na kan lo thleng leh ta Pathian zarah. Pathian hnenah lawmthu awm sela, hriselna te min petu Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Awle tun tum chu kan ei hmain thil sawi ngei ngei ngai a awm tlat in ka hria a, thil hrang hrang in lo ning lo hram dawn nia kan sawi zung zung ange a rei lo ang. Chuan hei i tawngtai te kan rawn tia i i tawngtai ngai lo te in rawn tia chuan a ni ve hmel tho a ni. Chuan i hei ka chawi hmain ka tawngtai a chumi hnuah video ka shoot thin tih kha kan lo hre dawn nia chuan tawngtai kha.